Thlarau Thianghlim nei ang u. Ziaktu Sangte Ronald. Pathian thu hria ringlo tan Thlarau Thianghlim hi a neih theih loh. Thlarau Thianghlim chu a ringtute chhungah chauh a cheng thin a ni si a. Kan hnena a la awm lai hian rinna a kan awm hi a tul a ni. Engtik hunah emaw chuan min la kian san hmel si a. Engkim tan hun ruat vek a ni. Kan hun tawn mek te pawh hun hnuhnung a nih tawh zia a thu atangin kan hre thei a nih hi. Lalpa ringtu lo chuan chatuan nunna an nei lo. Chanchin tha hlu tak kan dawn hi Ngaithla liam mai in emaw ka hriat hnu tia palzam mai mai chi a va ni lo em, a ring apiangte tana chatuana nunna a ni si a. Thutak thu kan chhandamna chanchin tha kan hriatte kan lo rin chuan Thlarau Thianghlim chenchilhna kan chang thin a ni tih a thu atangin kan hria a ni. Kan chanchin tha ah chuan Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah tlen fai tawh, tih thianghlim tawh leh thiam chang kan nih tawh kan hria. He thu hria a ringtu chu sualin a intibawlhhlawh leh duh tawh ngai lo. Min tleng faia thiam min chantirtu chu a chhuan ber a lo ni tawhin, A duh dana nun chu a duh ber lo niin Thlarau Thianghlim hruaia awmin rah chhuahin a awm tawh thin. Ringtu tih hian kan insawi ve mai thin. Mahse Krista thihna leh thawhlehna tawmpui nun nei lo hian kan awm a, sual tih hreh miah lovin kan khawsa leh si thin. Ka a sawi ringawt ni lovin nunpuitu, sual thihsan nun neia tho leh nun tawmpuia thianghlim taka kan lo nun ve a ngai a ni. Khawvel thihsan nun van khua leh tui nihna chu min pek tawh avangin khawvel mite nun dan anga nung leh tur kan ni tawh lo. Min hruaitu thlarau thianghlim a nih loh chuan Eng ang pawhin awm rau tumin kawng tinrengah that lo chhuah thin mai ila. Ringlotu hruaitu chu thlarau sual a nih avangin a lemchan chuan theih chin a nei mai thin. Chuvang chuan thlarau thianghlim hruaia kan awm theih nan kan Lalpa Isua Krista rinnaah i lo awm ang u. Amah pantute tumah a hnar ngai lo. Kan rilru te nghet tak tura siam felin nung turin rinnaah awmin Thlarau Thianghlim neiin i lo awm ang u. Efesi bung khat chang 13, Amahah chuan nangni pawh thu tak thu inchhandamna chanchin tha chu In ngaihthlak a rin pawh in rin hnuin amahah chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiahin in awm kha. Lalpan malsawm cheu rawh se.